Chibai leh vek ule, hei kan lo let leh ta a, tun tum video ah chuanin tun kar chhung zawnga sawmte an tiffin a a pai ho te ka rawn share dawn cheu a, ei thil harsa lo deuh deuh kha ka rawn share leh dawn cheu a ni, eh tichuanin hei thawhtan nia chuanin hei. Hei hi sweet corn leh green pea a nia chana hring kha maw tichuan hei hi tam lo te ve ve a ni tichuan hei carrot ka nei bawk a heng ho hi ka her sawm dawn a ni ka her sawm na tur hi grinder hi hei her sawm vek chi kha a ni tun tumah hi chuan maw tichuan carrot hi tlem te te in kan zai te ve leh deuh hlek a. Tihianin a herh sawm kha tih awlsam vang a ni a, tichuan minute khat vel ka herh hnuah hei tihian a lo sawm ta a, aw tlemin hei a kawi deuh ang hian a awm a ni, hei a hul phak lo a ni, tui nei deuh ang khian maw tihian a hlawm deuh a, tichuan hei hi ka dah tha dawn a ni, vawiin a ka hman bak hi chu vawiin a ka hman tur hi hei besan ka hmang dawn a. Ihh tlem te ka hmang dawn a ka thil siam tur hi hei sawm te tiffin tur chauh chauh a nih vangin thil tam ka siam ngai lo ni vawikhatah hian tichuanin besan ah khanin nichina ka thlai her sawm kha ka telh a fian te hnihin ih hetia a sawm vek hianin a hre hrang lo a nih chu eh tichuan hetah hian besan hi chu alsa mahse chi tlem te ka pawlh a tichuan hei hi black pepper ka telh leh a tlem te chuan taste maker kha ti hrang tam vak deh teh duah hi a duh lo a tin thlai pawh kha ka her sawm na chhan chu. A hre hrang lutuk a a chang hian ei duh loh chang tlat te hi nei a chuvangin hetia hek a her sawm a pawlh kha chuanin hei a in chawhpawlh that em avang khan a hre hrang lo a a ei phah a ei duh phah a chuvang chuanin her sawm ang khan ka telh a ni purun phei hi chu eh sawm vek loh chuan ei duh lo hrim hrim a ni tichuan hei hi chhangthawp ka nei ta a. Chhangthawp zai sa ang kha ti hian kan zai phel teh a tiffin a leng tawk lek lek turin leh hei naupang tana ei awlsam turin tiang tiat lek chuanin kan zai a tichuanin ih besan ah khan kan chiang a kan kang tawh mai dawn a ni a awlsam khawp mai a tui bawk si hei hi hei puitling tan pawh a tui khawp mai a chhun hmeh velah te pawh hianin artui a han kawt tawp ai chuanin besan nena hetia kawt te hian a tui em em a ni lo ti tawh in awm teuh thin ka ring a hei hi. Eh thir tur ti tamah kan rawn dah pah a ni e eh tichuanin a mal te te a kan han chiah a kan kan hnuah khanin a lo buang uk sen thap hnu a thur kha a ni mai a kan thur hianin kan kan avang hianin hei ah a oil a hi ih a in thlithlawr thei ang berin kan thur thin dawn nia tin kan thur naah hianin ah lehkha oil hip thei te kha phah thei ila duhthusam a ni tih kha kan sawi leh bawk a ni. Hei hetia tiffin idea ka rawn share hianin ka lo sawi tel mai then chu eh heng ho chauh hi pai lo a ih juice emaw bawnghnute emaw khatiang ang chi kha ih a pai tel zel a ni tih kha kan rawn sawi tel duh a ka lo ti lang ngai lem lo va nangni pawhin fate in pai tel thir vek tho chu ka ring nain ah chu chu kan rawn sawi tel zauh a ni e. Chuan hei hi a lan dan a ni a tui reuh khawp mai a hei hi puitling tan pawh tui lutuk ka tih kha maw naupang chu ei duh lo tan pawh a tha dawn tawp a ni eh tichuanin khati zawng kha monday a eh a pai ka siam ka rawn share chu a ni a tin artui ka chhum sak bawk a artui chhum kha ka phel sin a tichuan hetah hianin. Ehh artui bikah hian chi tlem te leh eh black pepper kha ka phul leh ta a tichuan kha zawng kha thawh then nia pai chu lo ni ta mai a ni balhla zai sa nen maw eh tunlai chu balhla hi ei duh deuh ber a chuvangin balhla hi pai ngun em em a ni. Tichuan hei thawh leh tu ka lo thleng a thawh leh tukah chuanin hei atta tlem te kan hmeh sak a pahnih daih vel lek hi eh awlsam deuhin kan siam dawn a ni egg roll kan siam dawn a ni tukin chu eh egg roll simple tawkin maw eh tichuanin hei ih thlai dah kawi nuai ang kha a duh leh miah lo ta a ni a thlai a kha thur chhuah nalh nalh zel avang khanin ih tihian atta kan kan zawh a kan siam zawh khanin artuiah khanin ka pawlh ta daih ta a nih chu a hma a ka thlai her sawm tho kha ka hmang a hei ka dah tha a tikhan fian hnih te te in ka pawlh a ih thlai tel tho siin tikhan ka ei tir a ni chuan chi tlem te ka pawlh a tikhan ih artuiah khanin eh ka chawhpawlh sa tihna a nih chu. Black pepper nen maw black pepper hi ka hmang tangkai khawp mai a tlem te te hi ka tel thin a ni tichuanin tikhan kan chawk bawrh bawrh a tikhanin hei ti hian a lo awm ta a thlai nena inchawhpawlh avangin tlemin hei a lang thik deuh hlek a maw tiang kha a ni thlai kha chu kan nei rem dan ang ang kha a pawlh thei a ni chuanin tihianin kan kang a eh. Tihian ka kan hnuah khanin hei tah hianin Atta phek a kha eh ka zuk dah hnan a eh tichuan kan let kan let a eh a hmin hnu a hmin rual hnuah khanin eh kan thur a ka roll a ka chan a tichuan tiffin ah ka dah leh ta mai a ni awlsam lutuk hei pawh hi maw eh amaherawh chu hemi ni a eh a tiffin pai hi chu rawn ei tha lo khawp mai a nga tinge mawni pawh ka hrelo a hei ih a rawn ei zo lo ve tlat mai a ihh a hma kan siam in a duh em em thung si a inah tiang chang te kha nei ve tho a ni heng tiffin zawng zawng te hi ei zawh loh chang te chu nei ve vek tho aw eh ei zo duak duak bik miah lo a nia tichuanin khatah khan ka roll hma khanin aw ka lo sawi hmaih tep a hei ehh tomato sauce kha ka pawlh ta a tichuan khan ka roll hnan ta a ni. Tichuanin thei kan neih remchan leh ah chips ang chi nen khanin eh ka pai tir leh a hemi ni pawh hian tichuan juice emaw bawnghnute emaw bawnghnute leh horlicks chawhpawlh ang chi khatiang emaw nen khanin a pai leh ta mai a ni hei tiang hi a lan dan a ni. Tichuanin nilaini a lo thleng a nilaini ah chuan besan bawk ka hmang leh a besan hi kan hmang tangkai em em a ni tui kan ti a amah pawh hian ei a nuam a ti a tin naupang tana ei awlsam hian a lo nem vei reuh thep bawk a siam hi har lo em em bawk sia la ti ngai lo awm chuan lo ti ve rawh u tichuan besan ah chuanin ka thlai her sawm sa kha ka hmang leh a ni tah hianin ni thum lai daih a ni hei hi daih tha tawp tichuanin khami hnuah khanin artui pum khat ka tel a chi tlem te ka thlak a meat masala tlem te ka thlak leh a hemi ka tih a tih tuina tur ho ka telh hi chu mahni neih remchan leh duh ang ang kha telh theih kan fate duh dahna zir zelin aw tih thak te pawh an duh chuan a theih vek a tichuan hei tuna mi tak hi baking powder a ni a tlem te a ni ka thlak hi tichuan khang zawng zawng kha kan chawhpawlh a ka chawhpawlh artui khanin hei a ti hlawm thei a nih chu a chawh a ti kawi thei lek lek a mahse eh ka duh angin a tih kawi zawh loh avangin tui tlem te ka lei a eh tichuan kawi that deuhin ka chawk ta a maw tihianin hei kawi tih khan tui pur ni lovin maw tichuanin hei tel ah khanin a hmani a ka tel hman tho kha ka hmang a ni tah khanin umm tlem te te in fian te khat lek lek in eh ka zuk kang ta a hei ti hian awlsam deuhin homemade pakora ka siam sak a nih chu ih hengah hianin kan fate an duh kha chuan purun te zikhlum te ah thil chi hrang hrang kha a telh theihin ka ring a mahse tun dinhmunah hi chuan sawmte hianin thil hi a duh plain lutuk a simple lutuk a chuvang chuanin thlai pawh her sawmin maw ei a hriat hran lutuk loh tur khanin ka telh sak a nih chu ti hianin a awlsam leh em em a hei pawh hi. Ei a nuam lutuk tui lutuk puitling tan pawh maw tui reuh lutuk tiang vel kha a ni tichuanin amaherawh chu hei mei hniamah khan ur ta thung ila mei sa ur kha tih chi loh lutuk a hemi hi chu a chhung kha a hmin dawn lo a chuvang chuan mei hniam theih ah khanin ur a ngai thung a ni hei hi a lan dan chu a ni a a nem thep a tui tawp kan lo ei chhin ange pakhat hi a chhung ka lo hmuh ang che u hei. Hei hi a lan dan a ni a nem tui tawp a ni mai aw tah hianin purun var her sawm te pawh tel ila tui tawp rawn ti hmui nam chek a maw tichuan kha kha tiffin ah khan ka dah sak leh a tichuan hei alu hi kan chawhmeh tur hi ka telh sak bawk a ni hemi ni hian chuan eh chips nen pai leh ta mai a awlsam em em a ni. Tichuan ni ngah ni lo thleng leh ta a, hei ni ngah ni ah chuan hei hi chhangthawp a ni a, chhangthawp hi eh tlem in chi dang deuh in kan siam sak dawn a, awlsam si ei awlsam khan kan siam dawn a ni, hei peanut butter kan nei a, eh chhangthawp a han tah reng ringawt aiah khanin peanut butter sweets ang deuh khanin ka hlawm sak dawn a, ka siam sak dawn a ni, awlsam lutuk aw tih dan hi. Eh tichuan hei peanut butter fian te khat nen khanin chhangthawp kha ih ka tih sawm sa kha ih ka hmet hlawm ang a tichuan tlem te te in eh ka nuai thla ang a eh marble tiat lek lek in ka hlawm a eh tichuan tiffin ah khan ka dah tel dawn a ni a chang chuan thil thlum ei te hi hei taksa tan a tha ve tho a chuvang chuanin tiang te hi kan siam sak ve leh nawk nawk bawk a. Siam hi awlsam tawp aw a shape hi duh duh danin a tih theih a ni hei a tung sawl ang te pawn maw a tih theih a tunah hi chuan awlsam theih ang berin marble bial ang khan tiang hian ka tih sak deuh tawp a nih chu aw. Tikhan tiffin ah khan ka dah deuh tawp mai a ni. Chuan tukinah chuan hei chicken nuggets hi amah hian a ngen tlat mai a ihh frozen foods hi chu ka support lutuk lo nain tukin chu kan in dang thei lo a ni deuh ber e. Tichuan hei nuggets frozen kan neih sa hi hmin deuhin hmin tha takin ka kan sak a tichuan khami nen khan a pai dawn a ni. Hei nuggets hi tui a ti a a ei nasa khawp mai a inah pawh hianin ih mahse hei dai ang vel hianin eh ka ngaih hi tha lo deuh hlek a chuvang chuan tunah pawh hian hmin tha deuhin eh ka kan sak a ni hmei hniam te ah maw rei deuh ka ur sak a ni eh tichuan hei hi tiffin ah a pai dawn a ni nichin ah chhangthawp leh peanut butter ih sweet nen khan maw hei awlsam lutuk tawp phei pawh hi maw. Tichuan cheese ball ka dah sak leh bawk a chuan hei hi tomato sauce ka siam sa a ni a hei a pangai hi chu a khal lutuk a a tak leh lutuk a chuvang chuanin ka ti tui a tihianin bottle ah ka dah a a chhin ka ti pawp a awlsam deuh a hei han hmeh chik theih tur hian tichuan chicken nuggets tomato sauce maw han mix a leh chhangthawp leh peanut butter sweet leh cheese ball. Kha Thursday ah chuan a pai leh ta a tichuan Friday a lo thleng leh ta vawiin phei chu awlsam lutuk hei hi duh leh ta nih chu a lawmawm tawp a thil harsa deuh a duh lo a tichuan hei artui ah khanin bawnghnute tlem te kan lei a tichuanin chi tlem kan alh a chumi hnuah black pepper tlem te kan pawlh leh a kha khanin chhangthawp kan kawt leh tawp mai a ni tichuan kan kang a. Ei ve leh tuam tuam mai a ni. Chhangthawp hi a ngaina a kan van neihpui a keini thil siam awlsam tak a lo ni a. Tin a lo hrisel bawk nen hianin ih a ei duh hi kan van nei kan inti em em a ni. Tin hei a bikin nursery vel te tiangah hi chuanin chaw han pai tawp te hi naupang hianin an lo duh lo tlangpui a ni chu hei ka hriat ho te kan thiante fate kan zawh te pawh hianin chaw han pai tawp hi chu Enge hei a harsa ve anih chu nursery angah hi chuan maw chawhmeh te nen ni tho mahsela chuvang chuan hetiang a han tih ki kawi hi la ngai ve rih em em a ihh a bikin hei an la nau ve em em a keini sawma phei hi chu chaw te pawh hi inah pawh kan la hrai vek ang hi a ni a tiang khawp chuan kan la en naute ve a ni chuvang chuanin hei tiffin te hi a ei duh zawng tur hlir ngaihtuah hian kan siam ve nawk nawk zel a ni e. Aw tichuanin hei a chhangthawp kan artui bang kha ka kang a ka roll sak a tichuanin alu kan chawhmeh tur hi tihian ka thil khawm sak bawk a cheese ball nen friday ah chuan a pai leh ta mai a ni aw khati zawng kha tun kar chhunga sawmte a tiffin pai ho kan rawn share theih chu a ni a thil harsa a awm lo a thil danglam em em pawh a awm chuang lo va thlir tur te tam atan kan rawn chhawp chhuak ve leh hrim hrim a ni e min lo thlir sak avangin kan lawm. Min lo thlir sak zel turin kan rawn sawm nghal cheu a, subscribe zel turin kan rawn sawm nghal bawk cheu ni e, kan lawm lutuk e.